Haw daih ka tum laiin chak tak leh huai takin awm rawh, Lalpa rawn inrawlh leh ta. Mike in an rawn puang a, zaninah lengkhawm hruaituin a remchan lo avangin ke lal ngaihawman Bible chhiar leh tawngtaina lenkhawmna a hmang ang a haw leh theih ta lo. Tichuan maw Efesi bungruk chhiar ka tum a, ka khur nasa lutuk a, chutih laia Revival Speaker tunge nih kan theihnghilh palh Pisai thangin a ti thei ngang lo a nih hi. Tichuan ka Bible a la a, a chhiar ta. Ka zak lutuk ka hawng a maw, Bible dimna chang ka hre lo, ka fawm pawp ka pa. Ka pianthar dan a dik lo a ni. Thil tha tih ka tum pawhin ka thei reng reng lo. Ka pa te chuan rawngbawltu chuan hrilh ta, an ni an lo kal leh ta a, ka thin a ur a ni. Lal Isua pan rawh in tia ka pan a, sual nei reng chungin ka pan a, thil tha tih ka tum pawn ka thei reng reng lo. In thusawi hi dik lo a nih hi. Ai ai ai, rawngbawltu hian va ropui em? Dimna pakhat mah min nei lo, ka chalah mi kawk mi kawk mai a, naupang enge dawt kan sawi? Pathianin a Fapa Isua thleng nawi miah lovin a pe tawh che a, vanram i kal thei tawh asin. Zah theih lohna leh zel Lalpan pek che a tum hlei nem. Hlau leh khur chungin i chhandamna thawk chhuak rawh ti zawk alawm. Hlau mah la, khur mah la, Lalpan a chhandam tawh che a, thil tha i tih zel a ngai a ni. Ka harh leh ta, umm, tih luih a ngai a nih chu. Ka ti zel tawh ang. Ka thingthia ka tawngtai asin. Chuta ka tawngtaina chu ka la sawi vek thei. Lalpa, tun atang hian i rawn bawl turin ka rawn inhlan thar leh e. Republic-a inkhawm apiangin tlar hmasa ber dawttu-ah ka thu ziah tawh ang. Khuang hnih a rik apiangin ka lam ang. Republic-ah mitthi an awm apiangin ka tawngtai ang. Chu chu ka intiam ta a, Isua zarah ka ti hlawhtling vek. Republic-ah mitthi an awm chuan maw a lawm ber ka nih ka ring tlat. Ka tlan vat mai a. An din hma hian kan tawngtai lawk ange aw Lalpa ka ti mai zel a, an maimi chhing hman ngai reng reng lo. Ka tih vat loh chuan maw ka khur leh vak ang tih kha ka hlau a, kan tawngtai lawk aw Lalpa ka ti a. Khawhar in a reh thap hi chuan min en a, saw ngaihawm a, a tawngtai tep ang an ti mai a, ka ding zel, ka lawm lutuk. Inkhawm apiangin tlar hmasa ber dawttu ah ka thu ngei ngei, kum tam tak chhung chu. Tlar hnung leh tlar hma hi inang thlawt lo. Tlar hma chuan maw lam dawn pawn a awlsam a, a hnung atang chuan a tih hleih theih tlat lo.